Chibai ule voina kan movie and how tur chu Chinese youth romance film Be With You ti ani a kan soitran ma tak takin subscribe ti in siana kha milong me sak ve don nia Kinian chu cartoonist kumsomni le palia upa ani a ani chu romantic comic siam tura ti ni in ma se aril ru ero chuan action lam a on tlat thung Kinian chuan phut ani angin romantic lam hoi zia tum ve thin ma se adu rawrum thei hle entinan meichia tu emo amidu tak ne na body slamming manga ahmangai na lantirte Editor-in-chief chuan Kinian buaipui tur chuan Executive Editor Ming chu arwata anni pahni chu romance comics bu final version an peifel ma a in koptura ti anni Ming chuan Kinian chu comics thon thu tur thatak anei man lo ani chuan ahna atanga ban ani thei thu a hanrila Kinian lau thong le zamlu tuk chuan tum ul tak mai in thon thu haulam tak mai hi a han soya Ming chuan ha thlak ati tak zet Ming bok chuan Kinian hena chuan a romantic thon thu chu mi in an chiar zong ringot poa an lungphu tirang thei tur ani a han ti a Kinian chuan a hre thiam lo a chan chu chutiang lungphu tirang thei tur khop ala tong ve tlat lovani Ming chuan romantic comics bu anei ang te chu Kinian chu ape a ani chuan atuk tlai dar nga rik ma a idea nei turin a cha bok sin dot le chuan Kinian chu parka thuthleng oma hianin alo thu a ani chuan Ming soi angin thinlung lem hi aziak ani alem zia lai chuan ui pakhat hi athil ei lai be sein Kinian ni kianga chuanin alo kala Kinian chuan ui ngongora chuan Ming in ziak hi a hmu a chu ui Ming a han en chu khi baw alo ni an Ming bul alo in an ta ka chuan Kinian chuan in chu ui chu anei tu hne na pek amo phurna ni in angaya ti chuan athil ei lai chu tlem te pele in akai son ta a khi baw chuan apu omna chu a hresa ni om tak hian atlanta dor maya Kinian chuan thunun tumve viau ma se tuipui kama lei in do thleng chuan atlan pui ta zok ani khi baw apu chu tlangwal mel thatak yanjing ani a chutia a uile alo kai tu lam muang changa alo hoilai chuan Kinian chuan in mitlalo le khianin alo en renga ti chuan ahma a editor Ming thu soi lung ti purang thei tak kha a hre thiam ta chia ani Yanzingan a ui kai na hrui adi lai chuan Kinian chuanin a han chibai ringot maya azak no kher mai chuta Kinian chuan Yanjing chu ti pui tumin a han bia a ma se Yanjing chuan azo na ta chu chungbung takin alo chang Yanjing chuan lom thu sainan Kinian chu thil lei sak atuma ma se Kinian chuan angai lo thu in alo chang vele thok le khata Kinian chu atal thuta chu chuan Yanjing chu a balance hlau tirin Kinian ni lama chuan apetek ta dor mai chutia achangtu te pahni inkara centimeter tlem te chau a omto tia chuan khiba bok kha Yanjing a chunga chuan ron tum le in Yanjing chuan a hnoya Kinian laklo taka om chu a fop ta chat mai le he ui hi ka thian pa tu chi tak ani don hi rang takin Yanjing chu a thawwata Kinian ero thil thleng zo che chu ngai to in ala thal reng Kinian alo thowa mi choi takang main Yanjing na phone number chu adil deuh top maya Yanjing chuan chu tiang taka tlang mi hring a han hmu chu a hril hai letling viau maya ma se azo na a chan ma chuan Kinian chuan in editor Ming hne na tangin phone call adonga ani chuan a thil ti laya ti sual anei thu lo hrilin deadline hun po darkar khat aya atlem to thu alo hrila Kinian chu manhmo taka office thlen tumin atlana ma se ding le deuh datin ani chuan Yanjing chu ama lo ngak ri lok turin acha a akalta a Yanjing chuan makti le ma se hriat chen ve hrim hrimatan Kinian chu a ngak ta a
darkar chan ve vel ral hnu chuan Yanzin po chuan in architect farm lam atangin ina ho tura ti na phone call adonga Yanzin chuan le khabana a phone number chu ziakin khinia ni tan a thutna chuan abela ma se a hnung chon chia ti in chu lekha chu a thlok son ta ani Khinian chuan office avathlenga ti chuan comics buami tur Yanzin ne na anin ton dan chu phek nia asiama athil zia chuan editor ming chu adik lemaya tipal thil thuwa info tele uidu om tak te chuan editor ming chu abara khai hi ani bere Ming chuan Khinian chu zia bel turin afui sova achan chu afu don ti ashia ani mase Khinian chuan azia bel don ani chuan Yanzin a kenga ahun man angai don ti ashia chuta le Khinian chuan ama ngak tura Yanzin acha kha a hre chuak ta zok maya manmo takin leido omna kha na vakal ta ngala leido a Khinian avathlen chuan khuwa athim to a Yanzin po a om to lo mase Khinian chuan Yanzin anga mi pafmel tha in alo nga chu aring chia big lo na a alo om lo top ero chuan ati hril hai ani lelama Yanzin chu a office lampanin akal meka ani hi architect thokrim tak mai ani a ama pualin farm po anei nge ana thopuile a thian tha tak sen chuan alo ngak renga ani hi Yanzin a chungte ne na in ngai tak ni in Yanzin a pu nen phei chuan anin ngai le sual ani apu chuan Yanzin chu nupui nei vat turin adua ma se Yanzin chuan bialnu taknial po anei ngai silova chu boina tham ani sen chuan Yanzin chu apu ina alo ruaman blind date nei tura ati hril tura lo om ani thu a han thrila ma se Yanzin chuan olsamte in alo nar zana Khinian chu a thian te ne na cho ei turin an chokhowa a thian pakhat chu university a professor ani a pakhat jok chu pharma thok ani thung chutia cho anei lai chuan Khinian chu chunglama tang tuin an lo le ta thut mai le tuilo le tu te chu ngai dam dil tura lo chukin an thian nu ruin tipal thil thuwa alo le ani thu te chu an lo soya Khinian ni thian nu professor chu chung zir lai ho university kalna an zir tir tu chu ani zirlai te chuan an thian nu rui na chan a thin lungtina tu an han soi chuan Khinian ni thian nu chuan in alo hremeya alanda na chuan an architect professor khir tak zuna chuan an wai vek ni in alang ani chu mi thin lungtina tu ringotin university a chuan a local thina session khat chungin thakhat chia ala zir tir thin zui ti in Khinian ni thian nu chuan in asoya chu professor chu Yanzin kha ani ani chu university a professor ani a ama pharma CEO ani bok khiu bok chuan zirlai te ming le a thopui te ming po a hrengai lo ani chuan an ID number mangin account top zel ti in Yanzin a chungchang chu a han soi le a Khinian chuan abula thu ta thu soi chu angai thato meu lo ani chuan a thon thu zela ya ngai tu na thar anei theinan Yanzin zon mu dan ngot alo zong ani an ina Khinian chuan a block lama Yanzin na chungchang a hriat ang te chu asiaka a san zong a uiming te chu tar langin a viewers te hne na chuan alo hmuwa a omna chin hria chuan ama chu hril hrethuai turin ati a a post mutu zinga pakhat chuan amisoi ang tak mai pakhat an university kalna a om thu chu alo soya chumituk chuan an thu soi chu adik rengem ti fia turin Khinian chu university a afakala Khinian in mi a hmu masak ber chu meiche pakhat blog danga om aruka tha alo lak saklai hi ani a Khinian chuan Amazon a han hril chuan chu nu chuan in alo hremeya a chan chu ani chuan Yanzin na tha chu aruka lak sak thinin ti chuan ama ngai sang tu te hne na a hral da thin hi alo ni Khinian chuan a thalak adu lo thu a soilai chuan chu nu chuan mak ati ngei mai Khinian in soifia kwalvel pe lo chuan ani chu abial nu ani ti in a hanin soya chuta security pakhat hian chu nu chu alo zonga ma se akal ma chia chuan ani chuan Khinian chu architecture building a lecturer hora atlar ma chu turin ati a chumi pa chuan ani chuan memory card pakhat hi Khinian ni beka chuan in a han thla kewa a chan chu man alo ni po in a thorim na chu a thon don lova a hriat wang ani
asoi ang chuan khinian chu lecturer hall tlarma chuanin a thu a hreto lo ma se professor anga yanzin alo lut a han hmu chuan a thawng hle yanzin le khinian te chu anin mel chata khinian chuan abana lo vei ma se yanzin chuan hmulo ang hmakin attendance chu alata a khinian chuan puzzle box maktak mai hi a hmu theya yanzin chuan chu puzzle box chu kumtinin zirlai ho rem tir theina hun rem chang a pe thin chu puzzle box rem dik thei chuan yanzin chu an zo na zo du apiang an zo thei dona ma se yanzin chuan kalthar hovin an ngai anga ol sam chuan an rem thei lo ti a hria tla chuan meiche thanem tak chuan puzzle box chu rem dik tumin an beya ma se tu main an rem dik thei lo hola yanzin akal lai chuan puzzle box chu tu in emoh alo rem dik ani ti a han hria a puzzle box mak tak rem dik tu chu khinian alo ni yanzin makti chuan arem dik tu khinian chu a office a kal turin a hrila chutia office a avakal chuan khinian khan abeka memory kha a hmu a yanzin chuan alo lak sakwat yanzin chuan memory card chu a han enfia a ma se a thalak ti lo chu engdang ma alo omlo khinian chuan chu memory card chu ata ani lo thu asoya ma se yanzin a om anom pha chuang lo an thu soilai chu da tha in yanzin chuan engtin nge puzzle box kha irem dik thei ti in khinian chu a han zota khinian chuan apa chu architect ve thoni in ani chuan chu tiang box ang chia chu an ina akol ve thin thu a hrila ani chuan chu box chu ano pan lai in a in fiam pui thina chu wang chuan arem dik dan po a hria ani ama box chuan arem dik dan kim changle ol sam tak chu soi bokin chu chuan yanzin po a dek ve hle khinian chuan alo manatan a assistant na tan chu adila chu chuan ama hnaya a om tir thei dona a hriat wang ani yanzin po chuan a rot na chu alo rem ti ve maya ma se khinian chuan ani chu kartop ma nge ya a hming a hriat tir thei angai thung don ani khinian chuan a ol sam hle don ni hian a hria a ma se yanzin chuan a thian thaber ming tak nial po a hre thei lo ani ti a hre chuak le ta a yanzin tan chuan hun khoran na mai ani a khinian ni tan ero chawna thatak ani nakina chuan khinian chuan a hlotin na kalkong te chu editor ming alo hrila ani chuan yanzin ne na an ti na be chana asia comics lem te chu apebok ming chuan ati dan kalmang vel chu adu laklo to hi ani bere ani chuan khinian chu di phur sawin a assistant na tangnge ngei dur chuan a fui le ta sowa a chan chu yanzin na chuan khinian ni idea thatak tak chu ati lan tir thei wang ani atna tho ni ma sabera chuan khinian chu yanzin a hnunga kaldeu chatin ani chuan ani man dan tu routine vel hi alo chin chia a khinian chuan yanzin chu a hming soi tir atung thina ma se yanzin chuan a id number mangin a kauzel thung ti pa a kailona an kallai chuan a ma a yanzin a thla aruka lo lak sak tu bok khan ani pahni chu arukin alo lak sak le a yanzin chuan a hria tl nan ani chuan khinian chu avanai sawa anu dewa aruka thalo la thin tu chu an manta a ma se ani chu yanzin na ka zen gq alo ni yanzin chuan a camera chu lak sakin khinian ni hne na abeka memory card alo da awang khan ngai dam dil turin ati a atira chuan gq chuan in a hniala ma se ngai dam adila ni chuan yanzin chuan a camera a pek le tur thu a hrila arem ti ta a sin ta chuan yanzin chu lecturer hall a chuan lutin a dokan hnoya khinian lo om hi awangmu a khinian chuan ziakin a hming chu alo kenga ani chuan yanzin nan a hming a hriat ol sam theinan a hming lelin 7 year each ti chu alo keng thlap bok yanzin chuan zoi sap hian anin nei huna chau anin 7 year each theyang ti chu hrilin ani chu a fop ta a chuta khinian chu har thutin aton mang mai alo ni
lecture nei dona chuan amumang anga thil thlen be sein khinian chu do kan hnuaya chuanin aluta ma se amang anglo takin yansin chuan a hmu vele a thutna a kir tir ta zoka khinian ala beidong teulo ani chuan a hming chu hriatir ngei atum ru hle khinian chuan a hming a hriatir theinan kong hrang hrang mangin ma ala a korma te chuan a hming chu zia tirin yanzi na laptop wallpaper ate chuan a thalak alo mang chiam maya ma se yanzin chuan che ze mangin a kaudu trok chu khinian ni run tok atling em ani ni khat chu khinian chuan yanzin ka khatvel lecture pe turin alo kal don lo ani ti a hria a chan chu ama farm lama na atwa to em wang ani chol tur ni si yanzin chuan ado kana chuan assignment ti mabak ada train tun maya khinian chu amang ang hle a chan chu tiang ti thei turin atling to khat lovani chu baka ka khat nuwa chuan yanzin chuan khinian ni hming chu a thei hil to nge yang khinian chuan yanzin na ka zen hne na tang chuan hming thatna ada sanga ni ti a hria a chu wang chuan atuk atangin yanzin na omlo hlana teaching assistant tling taka tho atum ta ani kar khat liam hnuwa yanzin alo kirle chuan mi zong deuh tho chuan khinian chu an fak olova thil ti fai tu atanga zirti tu ta thleng chuan Rasulai chuan ani pahni chu pona anin tok ta hlau maya khinian chuan tlin taka a hna alo tho awang chuan chete tala a fak ve hi aringa ma se yanzin chuan atumna sat luat tuka ani chu f apeta a kar lo tlan chuan kongpuya tui chu lo chil per deuh vakin ani pahni chu an hu ta hnap mai le yanzin chuan khinian chu staff room a hruain thawmhnaw ro hak tu te chu a pe a anin thlang zoa chuan khinian chuan yanzin na hna a hming chu a hreto a ma se a soidu lo mai ani a hanti a yanzin chuan o emo ai ti po in a chang lo a leta ani chuan khinian chu enge a veidik tak ti in a han zota khinian chuan chungbung takin adu thu a hrila anin biak lai mek chuan khinian chu yanzin na ke a ava in rap suala ti chuan a oma a fa be ta chat mai chu vele yanzin na pu chu lo lu thutin atupa in bial nu anei ti chu a ring lo hle an pathum chuan an thu a chuta yanzin na pu chuan atupatan blind date alo ruwa fansak ani ti a han hrila yanzin du lo lutuk chuan khinian chu a bial nu ani ti in a han hril ve tok maya apu oi lo lutuk chuan ani le ni lo fianan a hming soi turin a han ti a khinian po chuan alo thawm vat kong dang om to hek lo khinian ni hming chu apu hne na chuanin a soita a khinian chuan dot lo bel cha in atupa chu thataka a enkol tur thu a hrila apu kan hnu chuan yanzin chuan du lo sate ma se hne in a oma khinian chu a assistant angin a thok chun zom don ani ti chu a chiang ta khinian chu a suang to na mi pa nen na an thok tlang don ani ti a han hria chuan a hlim hle a an chanchin te chu a ziak poka lelama yanzin po chu aruk takin a assistant tur chuan ati hlim hle atopa chuan yanzin professor khirle in vaivung tak po chu tu emozuna awai velo thei talovani